Tunlai kan rawngbawlna te hi tam takin a zung kan kaihna chu ruh lang deuhin kan hria. Nihna zung kaih mai mai te kan tam a ni. Nihna avanga rawngbâwl, nihna avanga inkhawm, nihna avanga Kristiana inchhal, Nun tak tak Krista Kraws-a inzawmna nei tak tak si lo. Tam tak chuan nihna te han ban ila an chau der mai a ni. A mak khawp asin. Chu nihna te hi Pastor ka nia lawm tia nihna hmanga rawngbâwl mai te, upa ka nia lawm tia nihna hmanga zum kaih mai te, Rawngbawltu kan nia lawm te kan rawngbâwl hna zung kaih mai ti rawngbâwl nana tawk lo. Rawngbâwl nana pawimawh ber ah chuan nun chu a Krista inngah kha a ni a, Krista zawm kha a ni a, Krista a zung kaih kha a ni. Chu Kraws a zung kaih chu a ni.